The Friday Show. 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 The Friday Show hi In lo like in in lo subscribe vek dawn nia. In pian leh murna ang chi te unau engzat nge ni tih vel te pawh kha la hrelo tam tak kha an awm thei a, ama sain hian an hrilh ta cheu. Kei hi Aizawl Chanmari maw a piang leh Seilin ka nia, unau hi pali ka nia, Kei hi upa ber dawt ka nia, mipa pathum a nia, te ber hmeichhia. Kei chhinga veng Aizawlah tho i a piang ka nia, hmun dangah ka la awm lo hei pawh. A ni tak chu, unau engzat nge? Unau pathum kan nia, kei hi a upa ber ka nia, nau hmeichhia pahnih ka la nei. In zai tan chhoh dan idol in tel hma daih a niang chu, in zai tan chhoh dan hi engtin nge in rawn zai tan chhoh? In tui sa ve reng reng nge khalaia kha Jerry min han chhan chho hmasa te che. Kei hi chu aw a naupang lai renga zai hi chu ka ngaina eng hla pawh hi TV a rawn chhuak leh hei ka chhungte hi zai ngaina an nih vang hian amaherawh chu mipui hma zai tur ang chi hi chuan ka zai ngai lo hrim hrim a pawl sawm amawni ka nih hianin Ka thiante KTP thil tih vela an an zai tur band zai tur hi ka va kalpui a, tah chuanin ah a zai tur kha a aw lo tha lo deuh a ni. Chuan tah khanin a sirah pawn vel bulah khan ka lo zai ve mai mai a kha kha hei tuna Mizo Idol chuan a lar viau thin a Uma nghet a kan tih hi hei hianin chumi chuanin a lo tihpui mek ta nang hi group in in ang em chuti kha ti ti ta chuta tang chuan Zai zawk rawh, zai rawh tia hreh lutuk a ti ngai lo avangin chutang chu ka zai tan a ni. Because tawi te mian hrilh ve te chu. Kei beginner ka nih atangin zai turin min ruat chho tan char char a, i chuan tun thlengin hei pawn lamah te pawh nia idol tel hmain sawmna vel neuh neuh hei chutianga i lar tham lo hei thil tih hona ang chi ah Ang velah te ka zai chho a, chuan tun hi a ni leh mai. Aw, a nih tak chu. E, Jerry-a, hei ka hmuh dan che chuan titeng, i naupan lai hianin i i chum tho nge hetiang hian i duhawm tho nge titeng hei han piai te hian chak thin che a, mi tam tak hian i naupan laiin eng angin nge i lo cher nge ka lai vel kha mi han hrilh lawk te. Ka chum deuh char char mai ka hria ka hriat theih chin ai chuan thlalak vel kan en hi chuanin naupang zual tak tak lai chuan Ka thau bik vak lo mah chu hei a ka hriat theih chin ai chuan ka chum reng mai ni hi. A ni tak chu. A ni leh hei Ticos a zai lo tuina dang te hi in lo nei ve ta football te pawh i lo thiam viau thei a ni tuina dang i nei em? Aw football hi ni mai ka khel ve an. A ni tak chu. A ni leh eng position nge? Ka khel vek midfield defend defence tih loh midfield leh forward lam. A ni tak chu Jerry khel ve thin. Aw awi awm lo deuh mai kei hi ka chum reng kan ti na chu hei a engkim ngaih mai hi ka nia inkhel hi ka inkhel nasa zai chu kan zai zawk leh chutiang lai zawng zawng ka inkhel nasa zawk basketball ka khel nasa. State aiawh Mizoram aiawh pawn vawi engemaw ni zat ka lo chhuak tawh a, amaherawh chu nia zai leh lehkha zirna te vangin basketball hi chu ka chawlhsan ta a ni. A ni tak chu. Because a in thlah te ah zai thin emaw mi lar ang chi te pawh ni se an awm em? Esther Lalchhanchhuai icon hmasa bera pathumna kha Khangte kha ka first cousin nia a pa lam chu. Ho chu chuan Tommy Tommy El Chawng thu te Chuan Mathlenga te chung ho chu. A ni tak chu. Sawi kim loh te ka neih chuang hret. Jerry a kan zawt leh daih ang cheng a, mipui hmai zai hmasak ber hi hriat a chak awm a. Aw, a hma ka sawi tawh chu Biakin puia ka zai chu mipui hma ka zai hmasak ber chumi min hmuh chu maw zai tura min sawm chu chumi chu ka zai hmasak ber na leh khami tum kha kan veng biakin Chanmari veng biakin ah thar maw tu an khumi a thar a ka inkhawm hmasak ber zan a ni bawk a thar hnem khawp mai ka mi zan a. A ni tak chu Mizo Idol ah ka lut nghal daih dawn a Mizo Idol hi Tel in tum sa ve reng reng em Jerry atang? Tum lo a kei hi tunah pawh hei fiamtu thawh nan Chengsawm ba kha min rawn pe vat rawh hi min ti min ti a, ka Numuani te nupa maw ka Papuia ka pa u te nupa leh ka cousin ang a nih chu aw ka pu tur ang deuh ka inrual khat lek lek a chuvang chuan chhing a ni ta hei hianin ka hriat lohin An lo ti fel vek a ni. Kha Aadhaar card leh tiang vel te an lo nei a ti khan an lo ti fel a. Tel chu ka tum ngai lo aw. Aw a nih tak chu. A ni leh tikos nang eng nge lo a tir atangin exer lo lak ngat ngat te pawh kha awm thei a. A exer lam kha chu voice exer vel te pawh ka la khat tawp a keimah hi ka that chhe ve a. Ih tel kha a tirah khan ka tel ve dawn maw ni le kha ka ti a ka chhungte khan. Mi khan lo phur pui nghal a, zai lamah hi chuan ka chhungte hian full support min pe a, chuan ih form kha ka han la chhuak kan kan han la chhuak ve a, chuan ka hming kha T kha J ah khan an lo chhuah a, Jikos dar hming lian a tih kha a lo ni phawt a, chuan zai hun tur vel kha kan han en leh khan a hming kha ka lo hmu tawh lo a, chuan ka haw phawt a form kha la hmasa. La leh chu la leh loin chuan a hnuah inngaihtuah chiang ingan kan inngaihtuah chiang a ti mai ang chuan kan han la leh a ka huphurh a ih Mizo Idol ka tel tur kha chhan chu ka aw fit loh nen a ka tel lo mai dawn maw ni le ka tla nghal ang tih ka hlau em mai tih vel kha chhungte bulah khan ka sawi a mahse hei. Pathian malsawmna a ni. I harsatna te hi in tawk ve thinin a rinawm a, Mizo Idol in tel chhungin eng ang harsatna nge in tawh khalai kha lian tham deuh te pawh a lo awm thei a, khalai vel kha min han hrilh leh lawk te chu. Aw kei hi mahni awm ka nia, ka tan chuan a buai thlak khawp mai a, zep lo ah chuan tel ka tum ngai lohna chhan leh ka tel loh tel ka duh lohna chhan pawh kha a nihna pakhat chu Mahni awm chuan an hre vek ang a, engkim mahni tih a ngai a, amaherawh chu Idol ka tel chhung hian lawmthu sawina ni deuh pah se, hei ka chhungte, ka cousin te leh hei ka naute ho hianin inchhung chet tur zawng zawng hi min lo tih sak a, ni lo phei sen kha chu ka tlin ka ring lo a, Idol boruak zawng zawng hian mahni a engkim tih leh chu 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 ni mai kei chu ka harsatna ber chu Idol tel chhung, amaherawh chu thiante zarah leh chhungkhat lena te zarah ka tling thla thei hram a ni. A ni leh hei Kohhran leh khawtlang velah te hian inhmanna i nei te an tia hei hi a dik reng em? Aw yma leh KTP kei chu ka zaina bul min tum sak dawn nia chuan idol ka nih ni thleng pawh a i theih tawp a min support tu te ania ka chhungte tak zet a nia ka tan chuanin an tel lo hian engmah ka ti thei lo KTP leh yma hi KTP an tunah hianin Sub committee pahniha ka awm a, KTP ah hian pakhatah ka awm bawk a ni. Jerry-a ka zawh leh duh che chu i top ten chho ah khan chuanin hriselna kha pan chho tan hlawm tawh khawp mai a, midang te chu eng nge drip nen an nih deuh vut vut lai khanin thisen a pe tih thawm te kha kan hria, kha kha a dik reng em khawi laiah ngei pek tih kha min han hrilh leh lawk ta che. Top 5 a ni aw nge 4 ah khan kan veng KTP branch aiawh khatiang ah khanin thisen pek kha a awm a keimah hi ka sat tel tul bawk a eng em a ni lo ang chu maw ka ti hlap tet ta mai a ni. Hei midangina an fakna che chu Sa sual lo awm tak leh confi tak khanin feelings nei lutuk khan i rawn sa chhuak ta a ni. Khalai velah kha eng ang idea nge khatiang ni thei tur khan eng ang ngaihtuahna nge i hman? Khalai kha mi han hrilh lawk che. Hei chu ah chutiang mi ina min sawi hei experience a nei chutiang min tih ang hi chutiang em em an sawi ang hi chu ka ni chuang lo a, amaherawh chu ah hla a nia a thu hi a theih hram a nih chuan. mipui hma kan zai a ka theihnghilh tawp a nih loh chuanin hei theihnghilh tawp ai chuan khatianga kan hriat lai va saka kha hei art a nihna angin a then pawn an pawt tawi a, a thenin an ti se chang an pe a khatiang ang deuh khan kei pawh hei artist ka nia ka ti mai a hei a chang danga ka hriat kha ka bel tawp mai a a ti deuh kha a ni mai. Tigos a i kha final ah khanin Nang pawh kha i enge i rawn sa sual ta hlauh mai a liam mai rawh tih DJ maw DJ ina DJ Lalven hi mi hla kha i rawn sa a nia. Kha kha enge nangmah i theihnghilh lai vel khanin i beidawng em tin i khami rawn fight chhuah leh i tumna lai i rilru put hmang vel kha min han hrilh leh lawk ta che. Umm ah ka khatia khan a thu ka theihnghilh khan eh a bul tanga lak that eh start that leh Pawh kha ka rilru ah khan a awm tawh lo hrim hrim a, chuan hriat chhuah tum khan ka sa leh a, mahse Thei ta ngang si lo. Thei ta ngang lo liam tawh. Jerry te phei chu lo zai tha nasa tawh mai se tiraw kha tah kha chuan in beidawn thlak ve viau in a rinawm a. Liam mai rawh kha ka liampui ta. Amaherawh chu Mizo Idol ah i liampui a, amaherawh chu Mizo te thinlungah chuan i le liam lo a, i le vul chho dawn chauh ni tih kha chu kan sawi belh leh duh bawk a. Tichuanin Jerry-a i mi ngaihsan zawng tunge i ngaihsan zawng zaithiam zinga ti teng, tunge zaithiam i tih ber i ngaihsan chhan te, i zaithiam tih chhan laia kha min han hrilh leh lawk. Tuna dam laiah hian hi chuanin rin rin loh deuh ni dawn a, mipa hi chuan kei chu sapa chuan Bruno Mars hi zaithiam ka ti ber a. I hla pawh ka ngaithla nasa a, chuan hmeichhia chuan Adele hi min hre chiang tu chuan ning vek Adele hi tiang vel chu ni ka ngaithla nasa lutuk hi. Tigos. Umm i Mizo ah chuan Vanlalsai lo a nia hma ka sawi tawh a, chuan sap ah chuan Ed Sheeran hi ni tawp mai ni. In chawhmeh duh zawng hi hriat a chak awm a, Ka sawi sual loh chuan Jerry chuan vawksa duh dawn chiang a. Han sawi min han sawi sak lawk te chuan chawhmeh duh zawng a kha. Kei hi maw zawng tah tih lo hi ka ei vek ang chawhmeh ah chuan. Zawng tai duh miah lo le. Ka duh lo a ni lo ka ka hei a chhan ka hre lo a ka la ei ngai lo vang hian ka ei lo ringawt tawp. A ni mai, tui leh tui lo tur pawn ka ei chuang lo. Hei chu a thak loh phawt chuan everytarian ka ni mai. A ni pawh an awlsam dun dawn khawp mai. Tigos-a chu thak loh phawt chuan a ni a, Jerry-a chu zawngṭah tel loh kha chuan theih vek a ni. Jerry-a Mizo Idol te i lo ni ta, phu in ti em nangmah hrim hrim a hi. Ka aw ka hun tawn mahni phu tih hi a dik chiang ka hre lo a, amaherawhchu ka lo bei ve tawhna hi a rei a, thil tam tak hna dang tam tak te thawk thei leh ti mai ang hei a physically pawn ti tiat kan ni ve a, thawk thei hi ka ni ve chuan ka hria a, amaherawhchu chutiang lam chu thlang duh lovin zai thlangin khutah bul a enge a hniam ber atang tak meuhin ka zu tan ve a, chumi ka ngaihtuah chuan vawiin ni tianga ka thleng hi chu keimah ah chuanin ih a mak chu ka ti hran lo. Enge hei beidawn chang te hi nei ve thinin a rinawm a, ih harsatna te pawh i nei nasa in a rinawm a, tiang ah hianin eng angin nge i fight chhoh thin khalai kha min han hrilh leh lawk ta che. Aw. Aw ih Top 11 hma kha chuan ka nei em ka nei em em pawh ka hre lo i mahse top aw top six hma ta zawk ang top six zai dawn khan ka taksa hi chau em em a chuan zai pawh kha ka zai tha thei lo reng bawk a ni ka ta chu chumi deuh chu ni mai ka buaina neih ang chu. Aw Jerry. Kei chu tun tum Mizo Idol ka tel hi keimah ti mai ang mi tam tak chuan an hre lo ang a, min hre chiang tu te leh ku taka zaipui te chuan keimah hrim hrim a ka fit loh lai ber hi ni ta a ni. Ka zai thin dang ah pawh lai pawh a ka fit loh lai ber leh ka in maintain loh lai ber a nih vang hian keimah a theihna awm a ka hriat hi ka ti thei lo hi keimah hi ka mang lek lek zel. Aw. A ni tak chu i zai i fit loh lai zai pawn Mizo Idol i ni thei a, i fit lai phei chuanin American Idol kha ti phawt mai thei a. Di nen hlim viau mah la, hun lo her zelin riangin awm la, tah chuan tu dang reng i ngai lo. Tuman an hnem zo lo che, aw Pathian, i hmangaih hmasa ber lo chuan. The Friday Show. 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 The Friday Show hi In lo like in in lo subscribe vek dawn nia.